khovar chian ma hovin mi panau pang pakhat kholaya mania te ruk alo langa Australian thaler muna khopakhata lutin anin lamapana anina lu chuan anu ke thrini chuan tuk thwan lo buat sai meka afapa mu chuan zanlama ate chuak le emni tin lo zot wata ma se to ma chuan chana mu mala pilem lo an chung ko pa ber chu methiwani a chu khwa chuan anin sonna lari lo le bok an fanu te rol lili chuan anu le pa thuwa zom lo fawa an chung kwa anin ho pha nge thin toma chuan chian ala nei lo wangin skula kalpe lo thua soya chun lama chuan khwalum ema wangin ke thrini chuan rirufim apu theilawa chutianga nga kholum chu nga ya ala nei theilawani methiwai ro chuan damdoi dora na amuder to a Thomas school bang chu pa bula kalin ice cream leina turadila methiwa chuan poisa pek pa in au omna chin shi turina shilpa a Thomas chuan apa poisa pek chu au lilia pve a chuti lai chuan mi patlei rol panin lili chon lo pan hnaya lili chuan zei takin alo bengal thoya Stephen anbula kalve tura som chuan azui ngal mi amai me panau pang Jared ti ming pu chuan anule David temudun laia phoka anu korini chuan afapa chu chuak turina shila korini una pa bardi chuan David choran beluama David chuan school atanga Jared a shwai ho ma don chuan shilok to turina lo cha a football endun turin anin som zuya kechini chuan school bana akalna lili chu zota skateboard parka akal thono shilati chuan an unawin pona anin fiam zuya zanyan ki line lili chuan achan lui pakhat mupa a konsata kalve anule pa chu dila anni chuan an phal saklawa toma chuan ama wanga inson anni thoron soi chuaka lili chu thinrimin akal son mak methiwa chuan anupui bula an fanu thunun har salutuk to wanga ariru ha na soi chuaka kechini chuan ngai to ha lutuk lo tura shirin beise nei takina oma mase methiwa chuan kholum lutuk chuan lamin mutshana du tho soya kechini chuan anom na mun chu anin thua soi phongmai methiwa poi nuam ati lo thole atan phei chuan anung tolna nia insha tho soi ve a mase du thlang the an ni si lawani anule pa in hiari wangin tomachu amuhil theilo le to a ati dan ngai te in tukver tangin achuak dule a kholaya ate kwale tamai meya achuak lai cho paina mureng lili chuan anaw zui tumina chuak vele a mase tun rum chumak tak main an pa chuan a khap mi alo jing kar tangin khwa chulum le emem to a kethini chu chaw nga le a afa te pani an pindana a mulo wangin apasala kola methiwa chuan school kal torin an chuak to ni lo mo ti na ron zot le ta khochin shilok na chuan chumini chuan sensrom turangin atar langa methiwa chuan kongka le tukver zongjong khar phuivek turin anupui chu cha a an school principal Catherine chuan a kol ngal thoya ma se school an kal lo thole an kal lo fo thoran soi tamai Catherine chu fati zong turin a inkhal chuaka khwalumin sensrom la chuwa thok tran der to mai si an chenrual te kol kwala ma se tu ma in to mate unaw chu an mu bok si lo kholum nen aril ro ha takzet to methiwa thona dora akal to pa ho turina ngena methiwa chuan ril ro ti ha waka tru lo tho lo chila Catherine chu mai na hole ta a sensrom po chu aron chak tol he mai reilote a methiwa chu lo thleng vele ngala kongka le tukver akal vekem ti azot ngala ma se Catherine chuan chulam chu angai pui mo ber shi lo police biak po mai tum to a ma se methiwa chuan anhar satna mi puin an shat phale mai mayang atitlata Catherine chuan toma botil ve wanga thil adang lam to tho soya ti chuan an pani in an fate zong tur chuan an chuak ta a sensrom wang chuan engma a mu theilawa hanzon zui zel po ahra sat phal he a police station an then chuan detective David chuan uluk takin an har satna cholo ngai tha a methiwa chuan an fate pani chuan social media account an nei lo thua soitela an database a check chuan lili chu tun main anina tanga tanbo to ti David chuan a mu a Catherine chuan a shilfia a toma po zana kholaya ate kwal thin thuan soitela David chuan chutiang kheisa thalai tam tak chu an bo tanga dakar somni pali chunga anin lama an letle mai thin thu alo shila dakar somni pali ralma chuan police lamin ma an lak ngai vak lo thua shil tel boka Catherine te nu pa chuan nga top mai lo chu ti the an nei shi lo kongka kikria chuan a fa te an ni ringin Catherine chu tlan wata ma se David a lo ni
an fa te chungchang thuthar engma lom lo ti soin Matthew chu engwanga an chung kwa chu an khwa in son thut nge an ni ti azota zak tak chungin Matthew chuan an fanu chuan an zirtir tu nelanen in kung ka ina an lo nei thule an fanu mual pho an du lo wanga police lama engma an report lo ti thu chu shilta a phone rik chuan Katrina chuan alo lawat ma se Matthew an thona hmuna tangin alo ni Matthew chu dora letle thwai turin anon kowa an fa te chin shiat lawa anom laya apasalin na athok thei chu Katrina chuan a she thiam lo hle a David chuan an fa te pindan endik adila Katrina rem ti na chuan no ma om thei omang ang azong kwala an fa te chu thalera an omani chuan kholum twar lovin an thi mai Katrina chuan al hau thong hle ni David chuan Steve ate chian dun chu tomale Lily an shiat lo zotin an mu nunun bedroom azot ngala Steve chuan amani loka skateboard parka anin mu thule Lily omdan chu amoi vak lo tho soya Steve pa Elena chuan birthday zot fia turin David ashila Matthew te no pa chu thaler lama anin khal chuaka an fa te zong mek tu an mu chuan Matthew chuan khomi te nan har satna an shiat vek don thu soin alung oi lo le a Lily chu mi pabula omin auna pa shwai telve ni aringa azon zui do lo wangin Katrina chu achuka Matthew chuan alet santa deya detective David chuan birthday chu Matthew te chung ko chanchin a shia zongzong shil turina ti a ma se birthday chuan engma soidu lo Katrina chuan afanu bung ruwa hai kwalin engomutak shia thei ain be seya Lily diary amu chuaka chu diary a chuan Lily chuan nela laka aril ruput manga ziak cheu ma se apasal muero adu lo Matthew chu kholaya afa te zonga akal chwa hlanin Katrina chuan afanu diary chu chiara Lily chuan anule pate inkar ake chiat mek thute zalen anga ain shat ngai lo thute aziaka Matthew chuan afanu chu khochunga toy mober ina abi ru ka ringa adei re tanga sha the chu Lily hian mi pa achil ani de uber mai makeup lar tak tak le thomnomu mal lo taka in belte chu aril rolan chwa tir danani chumi chiar chuan Katrina chu atrap top mai no thalo tak ni ina in shat pha ani atuka chuan timle Lily te Thlak chuana flyers an printa a azong tu team lampu in kiltin thlengin an zong veka Matthew dora akal deina a Katrina chuan midang rualina fa te zong ve a Davidan Katrina angai sak viauti a mu chuan Corinne chuan athik ruhli a David chuan tlang takin Katrina bula chuan afanu Lily chuan khochunga mi pachen khattenen in zomna an nei thu comedian an soi sep sep tho shila Katrina chuan Lily diary chu David a pe a Matthew shil lo turin angen ngal bok kong kapon lama Corinne le afa paloding reng mu chuan Katrina chuan abe seilo ema wangin mak atilhi a ator pui jalan tirna tan sandwich Corinne tenu fa chuan anon pe a police te chuan thu zo fia turin Stefan Shwaya skateboard parka Katrina kala afa te Thlak chu thalai lo om ho entirin anom na chinan shat lo zota me pakhat chuan boxa nianga ti a Katrina chuan a she thiam lo ma se thirbom pakhat pona box ti inzia ka mu chuan chumi chunga thalai te thil ti tur chu she thiam ngal aril ron na angreng hle mai tlai taka Katrina ho chuan a pasal zu in lai mu a an hun ton khir tak chu an thiam dan danin an ma chon top me ni chumi zan vek chuan Corinne chu David ina biar keng chungina kala ma se David chu Katrina nen phone an lo in be meka Katrina chu mu ha adam turin ashil mulmula Corinne chuan Katrina te ina akal tho soya David chuan makati deu Corinne an mi bozon konga an thlenchina zo chuan David chuan soi chwa arim lo thoina changa an chung ko video ho mi tuinen Katrina chuan a ena phone ri khlek chuan rang takin atlan ngal thina tuntruma local tu chu tong lovin angoi vung Matthew malak dan tu shi to lo chu zanlaya nelete na kala chumi hmuna chuan Lily a omrin na nei tlatani Matthew mela mu chuan nela chuan a hlau nga li a chan chu Matthew hian a main na takin a soi sa shep to ni nel chuan Lily om lo thu a shilpuin Matthew chuan a oi du tat lo nela nu pui chuan a not kal thei ta hlawa chumi zan tho chuan kongka kikri wangin David amu hil to chu thanghara soidu ne wangin birthday chuan alo kalchilani Lily nen khana rukin inzomna anlo neya ma se atina zongin a chengai lo ti a soi
Lili khan kalbo tum emo adu thu omang engma bardi bula asoi ngai lote asoi tel boka mase bardi chu korini unau pa ni wangin bardi thil soite chu official taka investigation file David Chuan tel atum lo chiang chia lo ma se bardi chuan Lili chu thler muna aw ma ring bok ni thar ain her chuaka ma se methiwate nu patan chuan mangchia angreng alani zing karatanga zunen methiw chu omtopin David Chuan Lili dairi azirchian line athopui pakhatin thalera thilan muchuak ti aron shila kechinin an lukhum char chu afapa lukhum ngei ni ti anem ngeta kechini chuan ama zana kola don kha Devita shila ani chuan chuizui ani ngal tur thosoya Lili dairi copy siam to wangin original kha pilet ngala Devita chuan skateboard pa ka mi parwal hawemo bardia poni se an una bona konga telna an nei o mashelawa kechini chuan lukhuman charna huna roi turina ngena kalkonga chuan Lili chu payroll emotional tak ani thute mite mitfukna ni nuamati ziate kechini chuan soin chung chuan methiwa ti lung oilo thindan le an chung konun thlenga angong telvek thu Devita chu shila Devita chuan anupuine na anin chenna arei to thule afate mu phalsak ani loti soin angai thin ziate asoi ve a kechini lu hailu tuk chuan motor tiding turina ti a karatanga achuk rualin atrap top chuti lai tak chuan Devita local nain akwa engkim a thale vekang ti ina hnem pa a kara athut lu le chuan Devita chuan kechini chu thalera ni lo anin chunga azok an fate bo chan zong tura shilin achang chuan chung komembar te hi an do wang renga kalbo le bo chin an ni chin thote soya anin an thenmeu chuan kechini chawlu tuk chu amu thluto a mangang takin methiwa lo tlan chuaka tomalukhum an char chungchang Devita azot fi ave ngala Devita chuan engwak an la chui then lo tho shilin nela bepope mokal chil to lo turin thurona peta a in chunglama chuan kechini chuan engkim thlenchana apasal chu puwa Devita hne tangkhan Lili chuan mi patam tak bardia potelin amu thin thut asheto a bardia hi anin chung rong noi thaturin methiwa hian ruaya chuwanga apasal hi pu ani pakhat methiwa churang takin bardi tina chuan akal ngala Lili kautor torin anin chunga Lili azong kwal chiama achivel chu khaptum lem lovin bardi chuan en top bardi ruma Lili thalak lo om methiwa na mu chuan thinrim thut bardi chu kuta thaka jareta chuan alo mu vek abe donglu tuk chu thaler lama methiwa chu eng khal chuaka korini te ina Devita kal chuan tapchungin methiwan a unau pa asoi sak thu lo shil ngala Devita chuan methiwa chuan chan thatak anei thua soimaya ma se korini chuan asoi omzia shelovin methiwa chu shemna mumal tak pe ka du thung Devita chuan Lili le bardi te inkara thil thleng shilin ngoi ringina chuak zuya nia tladon nai ti a chuan methiwa chu thalera a oma afate mu moti in ring takin awin atlan pheya ma se amit vai chawlo ni si kechini chuan zuwa in hnika afanu call atumpa ngat ngat chuti lai chuan a number shat lo tangin call adonga atira chuan re vungvunga nutling pakhathian Lili ronsoi cheborborin me chenung chang thalo takani ti na soizui chiama afanu ruma lotin kechini chuan makeup ain noya ring taka hla plain zu in parenga ain thiam lo ema wangin bardi chu methiwati ina muturina lokala ma se om lo wangin kechini chuan bardi chu in chunga lu turina soma ma se kechini chuan bardi chu alem kwalvel tatlat mai duaya thui ankal lawin bardi chuan nam sona top turina ti a chuti line methiwa chu thalera omin zo in hek chumi zan chu holo zingkara a ho konga ama luka chuan thilmak tak mai muta kechinin tomamu ani to ti asia chuan rang takin damnoina pan ngala dehydration wangin tomadin muncho serious viau mai tongpo a theilawani Lili numa o mangero mu tur omlo no chui tu lam chuan tomamu ani na munchu anzo chianga Lili thalera ala omani chuan re dam the anrin to lo wangin anman mo tol he ni tomamu ani na muna chuan azong tu lam team te an thleng phei rangli a David chuan methiwa chu afapa mu dan tak zota methiwa chuan police ho chu an tangkai lo ema wanga anga ngot theilo wanga zong ani thoshila bardi chuan engamot taka enrollna anei ala ring fanani thaler chu azau thamsi Lili chu khoimuna po aum thei wangin anzong uluk hlia kecheni chu tomabula aum chota
tlailama methiwa alo kal chuan shom ti takin anupui bula an fanu nu ma omang reng mu turom lo thoshila ke chini chuan number shat lo atanga kola don chin thule nu pakhatin an fanu chu mei chhalo takti asoi chin thu methiwa chu shilta a ke chini chuan trap chungin nu le pa thalo tak an ni thosoya an boruakin a zirwange methiwa chuan chutiang nung chang chu an fanu chuan ane na tanga alak chhon ani lo thosoi chuak khiala ke chini chuan amaya aben pha nge ni annu pa ngoi ringa in lampana an ho konga kongsira jere tapi kallai ke chini chuan a mufua zui ngalin dor chunga azui luta mase dor chunga omhovin thaler muna UFO an mu fo wangin lili chu alien hawin an ruboni an rin thu an soi ke thini chuan a shepa a jere tapi chu ponlama zok biak tumina zui chuak le ta a lili zon mu konga tranpui turin chu nutling chu adil top maya achan chu chulai muna hunrei tak omani to wangin ani tluka chulai mun chi chiang tu anom don loti asia a ma se jere tapi chuan mi chen khat an bo thin thule an khothil ken ani thu holam takhiana soi ringot methiwa chu tomakyanga om ringa ke thini chuan devitan apui thei alabe seibok mangchiain atibuaya mutmu po amu tha theilo methiwa chuan toma chu damdoina tangin inlama ashwai ho a inlama ma son chakjok aringa ma se toma chu ala chaklawin tongpo ala tong chuak lo inlama choi tur leisan nei lo wangin ke thini chu toma ompui turina shila ei tur lei turin methiwa chu achuak ta a ke thini chuan afapa en koldan tur chu shilo kongka kik avahon chuan devita lo ni a toman try ho to ti sia lo kalani lili chungchang shiat bel anla nei lo wangin devita chuan toma biak tronga tuma lili omna zota ma se toma chuan achang chuang lo ke thini bula poyeti tho devita chuan a shila devita chuan no chuan ke thini chuan afapa chu tong luiti ratuma a unaw no nunna akuta ain nga tho shil mulmula methiwa lo le chuan anupui chu apot son lop ke thini chuan om dan chu in thithiam to lo methiwa chuan afapa chu akwa a toma chu tong chuak thutin khamizan khan lili chu kara achuan thole athim ema wangin kar khal to mu theilo thosoya rang takin methiwa chuan tomathil soi chu police a tir ngala chuti lai chuan ke thini chu devite ina kalin afop ringota ma se devitan alo nar chuan ke thini chu a au chiama enge ama chuan diklo oma zota atlan chuak le ngala devita chuan methiwan hena tangin koladonga ke thini abula omem ti ron zota ma se chuti lai chuan ke thini chu thalera kalin afanu kowin au chiam maya afanu dairia thilin ziak ngai to pa in zan khwaina fanu zong tur chuan akal kwala zinga chuan methiwa te pa fa chu ke thini zong turin an chuaka khochunga chawmel taka akal chet amu chuan methiwa chuan apan hnai wata tlaini tlak nai chuan bardi chu thaler hmuna kala thilzep anei ti na ni theingem methiwa chuan amale afapain anmamo thu anupui chu shilin chungkwa anga limtaka nomle theitur tho shila athilzep kha soi chuakin anfati chu azan khan an chuak lai mu thule athin rim ema wanga akole lo tho soi chuak tangi a engtika ma in ngai dam thei to lo tur tho sei telbok ke thini po in afanu dairi chungchang kha shilve tabok athuk zinga chuan ke thini chuan afapa mu hi lai chu thira annu pa chuan engma ti then nei to lo ti anpom ngam veta methiwa chuan hun herleta afati chuak tur kha dana du'a ma se hun kal to asyam that thi si lo athap chuak ta hoka